Zo tu clear tu te chi bai le vek ule tun lai chu ghost hunter sang te video mu nom le lo om tak clear tur a om tanual mai thil mak tak pon tong ome tun tuma po hian ghost hunter te thil ton mak tak mai le a phe na thon thulung chia thlak tak in phum rutlat box hi chanchin karon chop chuak dona lo like in lo comment le sham ula dil buai ngai lo in ma ni tu zat a ser theye ghost hunter te thil ton mak ziak tu mobile linex tlangwal tho thang tha le risel thatak thi sen lum wang lai ania mani to ka chuan ke ning tokin hlo po ka nei mmb klo kan wang lai tak tur ani boka hlo oman soite po kan chau zek hi ani maya ka thian te pahnih nen chuan kan khuwa veng pakhata in sang an soi fo thin chu fia kan tumta ani he in sang an soi tan na hi hun rei fe chu ani to a kan venga tanga hlang reng tak kan khomar lam veng pakhata omania an veng thlan mual konga omni in asam tai pa sakania an sakna po ala rei chelo hle a anei tu te chuan thom mak tak an hriata mithla ni om tak an hmu fo wang chuan mania om ngam an om lowa an khosak ati buai tak wang chuan an nin to pa chuan an chhu asan ta nge a an nei anga an leite ani ve sia an khongai thlak hle ani viatum point mi sang in an chang fo thina mithla hmu le an thom hria nia in soi te po an oma then khat te phei chu alo ti thai chiam zel ni an soi pok ani hetianga thuleng wak tam tak a om sep lai hian keini thian ho chuan thi to hnuwa tharau hi he leya an la cham ban fo kan rin lo thu te le ram huai sual thil ti mai aniang ti in pathian ring tu te tan ram huai lo thu om lo ti in kan in ti huai hlom pang le a kan fia ngata tharau sual ho te kan chuak thei hlo te ani phei chuan nasa takin in nei tu te chung ko kan tan pui ani ba ka khotlang tan na thatak kan thok ani dona ti in kan in fi phur hle meya fia ngei chu kan tum ru hle ani ti chuan kan hun tiam in rin ni zandar som vela chuan bike pahni in kan kalta a eng tiang chi awa fia tur nge ti po kan tha chuang lo he tiang lama chuan kan bang bo tlang hle loisia kan phur satlia ve ema kan ar ko chu ave ngot ani ber mai hemi zan hian khuwa chu adur deuh hleka ro ero asura rin om ri chuang lawa chu tiang chung po chuan thla chu alian to boka a eng deuh kul thowa ko thler vel chu are tan rui to a thil cha zau om chun po an langsar tan viawani leng ho tur mihring le motor chu kan la mu zau zawa khoya ama ding khomwang lowin kan tumram chu kan pan ding ngal nala thian pamuan nen chuan in phurin rama chu amai na chuang thunga thlan mual peng chu kan thleng ta in lo ma saber kota chuan kan han ding deuh ren rona engtin nge kan ti don ti vel chu kan han rel thale bok takna a bultan mai dan tur kan bang bo hle mai si engpo ni se amuna chuan va phei phot mai teng kan rel chop mai don nia kan ti ta he in sang an soi hi amun le omna kan hriat sa vek ania a in om dan che ero kan hmu na a rei deuh to lama wangin kan chiang hlom lo thunga mani phur mani chua chuak ve top kan nia eng man ruale camera thama kan keng lova kan hmu tak le kan phone ten kan la anga ani mai kan ti kha ania eng ma hmu kan in ring lo ani ber mai kan lan dana chuan tu ma chuan kan hlau lovin kan thil ti tur chu kan zuam hle ni na langa anom po anuam khop mai chhun enga kan chian ma salem lova aveng mi tela tu ma kan hril chuang bok lova ngoi reng chuan kan chang ve top don ani kan thil ti tura chuan kan phur viau na kan la serious lo viau mai bok sia mi huan kong lam te ani boka wangin kong po fai hle a tin thlan mual thleng chu rcc chu avek ania black top ang em chuan mam thalo ma se tlan chu anuam viau thowa mundang ang bokin kong chalai hel neu tur chu atam ve hle maya chu chuan tlan po ti sot lo dewani in chu panga paruk vel kha tak chuan in tlar pheya in top ber fal deuh hleka chuan kan in sang fia tum chu ading thim muk maya adat tu in nena aning kara chuan ruam thuk deuh tak a oma wangin in hmu thei ani lova hlatero anin hlatlu tuk lem lo thung
in kan va thlen chuan alo ding ram rap to maya dar thalang then khat chu alo ke nual to a bangero cement concrete vek ani wangin a balti lo chu hmel hem na te chiam om lo kan phone light ba ka thian parama chuan torch light alo pai tel hlo maya kan han en kwal vel thuaka kot lai kong dung vel chu fai viau ma se in sir le kom thlang te chu hnim nok le hrui zamin a bom lek luk to maya doi jep deuh tan chuan chu in ruak huai mai chu anel om lo hle ang kong khar chu pon lama an lo kal tlat mai si a kan buai man khop mai ma se tuk ver che to pakhata chuan kan lon luta kan ri deuh khut khuta thom dim vak tulin kan hrelem lo ani in chung kil khata chuan an thu thleng hnut chhia rob deuh to pakhat chu hungin kan thutlar ta thap maya kan tong lung lunga phone chu kan ti eng vu reng boka thla emo ram huai po ni se thom dim le ngoi reng lo chan kher chuan om zia nei vak kan ring lowa eng ang point omila kan om le om lo chu an hriat vek tho kan ring ani phone khoi pa chuan kan ti pa renga kan fiam thu bor mai boka thian pamuana chuan soive renga in hranga hian thla hrang chanchin kan chiar te ang atia anui kaka engemo soi chuan kan phul luai hloma zan po chu arain are to hle a lei hrik ram chia tele zan saw ram kuk te chu thom langsar ber te an ni to a keini thian ho po kan tong thape meu to lo mut chuak chuan min zem tran to a phone ero kan la sik neu hloma kanin ham chok deuh sek to mai bok nen zan chu are vong maya eng thom dang lam le lo om ma hriat tur om bok si lo kan chhuah dawna kan phur te lul nen kan ning tran ta viau ni tur ani rama chuan avanin om du vemule aron lang har mai min hlau zawk aniang hei dar khata pel der to sia nui chung chuan aron ti chuak ta hlol maya muana chuan kan tlai var don nge engma ei tur la kan keng si lowa karil tam ruin ka hria kuwa khain la akem ti in kuwa chumin handil zui zata kan noi zel don ang tran to hle a kei chuan kuwa te han eila zial zuk khat vel chu ngak le shamila kan ngak chuak mai theia sin kan ti ta sa boka ka han ti ve a mei zial chu kan tran kai fel man chia tia chuan le kho chung lama tang chuan thom dang lam tak mai kan hre ta phut maya kan ngoi ngal thapa thom chu kan ngai chang zui taran mai ni kan rin lo le bei sei lo lutuk maya chu tia ang zan ria thom mak tak kan lam panaron nai zel mai chu mak ti in kan ham haya kan chi ai zo vek ani ber tu main phone kan ti engam to lawa tong zai chat ngam la tu ma kan om hekalo thodep de pin enge lo thleng zel don ti chu kan ngai chang taran maya ka thian te ti phur pa nan ti in go san tara chuan kan la patuai dewani ka han ti sa a ka hlau emo iti ami luman chat ka ril ru ka sin ti in rama chu tho tanul maya kan lon lu na tuk virtual zol lama mi chu apan tanul nula keini po chuan kan zui ve ta ngal wata thom rik na chu la hlat mel viau ma sela chu tiang zan ria chuan a chiang hle thunga chu tiang lai in om ve te chuan hreve tak hlomang mo churi chu thingkung nu rik hrui hi a ang bering ka hria kan omna chak kong chu aron zo zel nin alanga in ring taksi lau thong rel ru taksi chuan tuk vertar thalang ke atang chuan kan bi ru takar maya hla tak chu lang thei lo ma sela thla eng reu ruawa chuan kan omna in kot zone ero a hnai boka alang chiang thei fu mai muana chuan kan zone lo thlen vele kan en rual thut donia ati sa a ramanen chuan kan lo bungat ngata kan phone chu in ring takin kan hum ru sawa thom chuan kongkwal chu ron chuang chuak che in ruam lama chuan a koi lut le mek nin alanga kan omna chu aron nai ta hle mai chuti lai tak chuan mak tak main chu thom lo rik na lama tang chuan chhum leifak aron jing ta chuai maya kong dung chu a bo khat ta chuai maya engma po chu a hmu thei tami lo maya kan omna zone aron kal pe lai ta chu chiang takin a thom hre mai la engma kan hmu thei lawa light chuan chhun mai la camera lak na chang reng kan lo hrelo thil mak kan voi khat ton na ani boka
kan ham hain kan chi ai viawani thom ri chu a liam rual chuan chhum leivak po chu a tol liam zui ve tamai boka ngawi reng chuan a thom re thleng chuan kan ngai thla zui ta a boruak thlen dan chu nuam lo ti viau mai la lo na tak tak chuan min laman chia lo tlang aniang zan khatna chuan tongkam nei in volem lo mai la lo tling kan in ti hle a le peka chuan kan pom chil hme don nia mumal taka chet lak tan po rel felin kan tum non le don nia zanin atan chuan hon san phot mai teng u kan ti ta a kan ho pa chuan than mual kong sir vel in tlem te in tlar hliai te chu thom kha an hre ve rengem ti in kan thlek pa a ma se thom han hriat mel po an om lo an re thuap hloma ti chuan tluang tak chuan kan ho ta a mut hmuna chuan kan thil ton mak tak mai chanchin chu ngai tua zui neu neu chungin kamu hil zui ve ta a ni lumpura chuan ka thian te pahnih chuan minung kai thawa an hmel chu uang lo dun hle a thil engamodang lam thleng a omani ka ringa rama chuan amak lutuk muana nen hian ni zan khan mu mang in ang chia kan nei ani chu a han ti tan ta a muana chuan rama lo leng hne na kamu mang ka hrila mak deuh main ka mu ang chia chu alo mang ve chia maya kan soi dun ta a ainang chia chia vekani ngai zam mai mai chi ni in kan hrelawa soi howila a tha ang a han ti a chuti lai chuan kanu chuan nangni ho thla sang chang hi enge moton te in nei ve em in report la kan langai thamang si lawa ti pa chuan ka thian te chu thingpuya pe pa a muana chuan hei kan lo soi don me ka thil mak tak kan tong ve lom nui deuh sang chung chuan a han ti a kanu chuan fiam thu in chu in lo kai ho lo lo nia nui chung chuan alo ti le ta chuta ramazok chuan kanu sang ani tak tak ania hei ni zan kan ho nu khan mu mang thu mun che muana nen hian kan nei zui le boka nuna hi ron hril kan lo tum me kani kan thil ton kha amai mai don lovin ka hria ani thu tak zet hian alo ti a kanu po thu tak ve ta dewa yang thil nge in ton han soi thuai te u ati ve ta a muana chuan ni zan kan ho nu khan kamu ngal deuh maya phone po khoi zui lem lovin kamu hil zui deuh ngal mai ni in ka hria zan lama kan chet na vel chu kamang phan nge kati man dewa ma se hi rama hian kamang ang chi alo nei ve box si a amak kan ti ta em mai ani kamu manga chuan ni zana kan kalna insanga khan kan pathum bok hian kan lo kal le a ama ang tho khan kan thutna ngaya khan phone sik nuap chungin kan thule thap maya reife kan om nu chuan voi le khata kong khar pon lama tanga in kal tlat mai chu aron in phi hong thuai maya kan rak rual thot nge ani chuta le putar tara potar em mai ru rel hlang ni mai turamoi khopa cher chhia hi tiang hol bo chung hian alo lut ta dun maya chiang fasana minon mel ko pa chuan kan lam chu aron pan ngala kan ma tak chuan aron ding ta a chiang em mai hian min mel kwal duna chuta anui then ta thu maya hlo nei lo hi a in ngai te khan kan lo nei zia kan thra chuak ta oi mai chu putar chu mel che em maya minung ani lo ti hriat takin adang war puk maya amit khor chu khor ko ka aval kwal rui mai boka a taksa chuan ti sa le thisana om lo ani ti hriat takin a ru rel chu avun chuar zet chuan atuam ve ani bera arim che em mai bok nen phone a record ti lam kha chu alang lo chiang khop mai tu ma kan tongam to lo chet po kan che thei lo kan ru te chu a khong zo vekin ka hria putar chu aron tong chuak ta a o chu a ri thop sut maya ma sia fi em loi si a kei putar re thei tak ti boi tur hian engwangin nge in local fo thina tran pui ka ngai lai khan in local ngai si lawa ka in chung nge ya ti du da na sata ka tuara a to pa chuan min that ta nge ani thu dik tak hi in hriat chu ma chuan helai mun hi ka chhuah san ngai lawang tin atiang ron hol chu bangkila chuan atunga nui hui chung chuan kan hmu lai rengin aral tariai rei mai ani
chutia abo tak nu apo chuan tong chu mai na chang shelok lovin kan ngoi thap maya chuta nuna hian amak hle mai engemaw thil dik lo chu a om nge yani aron ti chuak ta a ramanen chuan nia kan lo ti rual thota chu thu chuan kan beng alu bok aniang ti dang kan vor lei thei to lo changkha tak tak chuan kan ngai dan kan in soi chok zau to maya ti chuan nuam lo ti tak chungin kan hon san le ta ani ti in amu mangmak tak mai chu soi ta a muana thu soi chu mak ka ti hle maya keipo chuan chu tiang che chu kamang ve tho ani ti pal thila mang phan mai chu kan ang lo top mai kan pathum amu mang in ang vek nei po chu thil thleng pal thei ni na lang tlat lo ani kanu hlei chuan makati em maya arapin a hlau ta hle mai ani Sunday tlai lama chuan len kho thon pa in zan lama kan thil ton vel chu wachian turin kan kal le ta a kan thil mu le hriat te chu kan la puang zar lawa thil poi le mi poi soi thei na tak tur ni in kan hria a zo na po phim khor taka che chu angai don ni in kan hre bok ani kan thlen chuan kongpui atanga thlan mual peng in lo hnai bera chuan kan lut tong maya thil tam takan in zo hnu chuan engemaw thil soi tha du vak lo an nei ditlatin kan hria a ma se kan zo zui du talem lawa kan chhuah san le ta a in sang then om hnai bera om puja mateina chuan kan lut le ta zo kani nu pakhat hian ronga lo bol meka an fa te ni om tak pahnih chu chuat laia chuan an lo in fiam mek boka sitting room lama chuan putar hanti mai to tur pa upalam chu lunglen mel tak hian alo zai hlar mai boka in chunga len lu te dila thil om zia kan in hriat hnu chuan apa chu zot jok turin min ti ta a putar omna lampan chuan kan lut phei ta thama ani chuan chutia mel hriat lo tlang wal min han muta thut mai chu mak min lo ti mel hle maya rei lo te a amak ti mel chu pa ngai le thuain wala te u enge in du chu le khoya om nge in ni alo ti dam duai maya a o chu a phone lek to a za om ruk na riau nei na hriat ani zan lama kan thil ton le kan mu mang te chu kan hril ta veka chuta min han en wanga a o chu a han thian le khak boka ani mo an chan chin po ka sei tam to na ro e voi tam thian pa thla fia tum hian an local fo to thina ma se nang ni aya chiang hi an la om mi lo ani kum tam tak chung kan in then om to a nu pa chaw kho sa ni in fanawan choi lo ani nu pa in ngai takan nia then om nuam takan ni thina ni thei to pin in le lo tuakin an din ve a an lu chau tia van duai thlak takin a thian nu chuan khosik puya wangin a boral san ta hlau maya chuta tang phei chuan thian pa hi a tap tom deuh chota a bok sop chho ta tial mai ani chutiang ani tak sia chuan a fanu te nu pa chu ama om puya a ro te khom turin a cha ta a fanu a nei thu hi a hmain kan hrengai lowa atlang wal lai fa ani ome a fanu ati te nu pa chu an lo thlenga mi mak tak mai ni in ka hria kan lein then om rei lo wange chu ka hrelo nelan har em maya an ni la chuan tual lim lo hle a apa te ang bokin fa an choi lo ve boka fanu an neya pasal nei to ni nan soi ni kum khat an om hnuwa po ko san le khotlanga la an kil to em maya mi khualom hian an omani deuh berang chu hun enga muchen chu in ngei le lungrual takin an oma ma se ni khua alo rei chuan anin musakhi tanta a thenom paina soidan chuan a in le lo le huan ram le anei zong te chutirala khopuya pem an rot mau maya kalaya na tak zetani ke chuan kanu puilu phum na hi kalu phum na mun tur ani ti thu le rei kadam to lo thur tu te chu mi huna chuan an du dan an ti chu ka poi ti lo ma se kala thok trek chung chuan helai mun hi chua san ka tum lo bur mai ani atia afanu te nu pa po an thin rim hle ni in asoya tuk tha po an nei thei lo thu te le
khoya amma soi chuak lo turamin ti tlata wangin ngoi ka chu tangot mai ani chumi a soi hnu loka chuan lungphu chawlin a boral ta a engma thu buai hla buai la ka om lowa pa ngai takin kan William ta ani amit mu po la ke man em do na mi tia chuan an in le lo vel chu a fanu tanu pa chuan tiralin an pem chhuah san ta a ma se he in an hral na man chan ve po an dong meu lawang hetiang borok ani a lua chi zia zang ani tak lawa chuan thleng let le mai an tumani amma a anin dorna thakhat chung en chin phot turin thu an lo del kelani ome ma se poisa chu pek kir mai turan nei tak si lawa chuan man tlom tein an hral chu ani taringot mai ani keipoina thi dana hanrin hlalna chang ka lo hre hau lo maya ma se sei chuah tam vak chi chu ani lo chu engpo ni se in thil ton le in mumang chu thil mak tak zong ani ka thiana chu ka wa han lai not em ve o ati tawong wong maya thingpui te min in tir hnuah chuan kan chhuah san ve le ta a in sang lama chuan kan in zui phei le ta a zana ngut ai chuan kho enga chuan anel om zawk hle ani kan lon lu na tuk ver tlabala abok chuan kan lon lut le ta a amma zana kan sul hnu da chu angai ngain an lo la om trip thepa kan thil eina hnok po angai ngain an lo la hnok nei nuai mai boka chuta ale thil mak tak kan hmuta kan mu manglama kan putar mu in tianga ron hollu bangkila atun kha aloin tung tak tak mai han khoi mai po chu kan tri ru deuh tlat to a angai ang chuan kan hol san le ta a voi khat ma kan kal non le to ngai lo ani mi ten sang nia an soi mun sang sanga kan rem chan dan zelin kan kal ta zau zawa hun le mun in kar hla tak tak te an ni hloma hetianga kan chuana lama hian mak tak main putar thla nen khan kan in tong le tanol maya chu khua kan kal chan ber in sang lu tu te chu putarin afanu tanu pa tia a thian pa a hril kha an lo ni reng mai putar tharau chuan alo la tha thlam reng reng lo ti kan hriat chuan amak kan ti hle maya fin fia kher po tulin kan hrelem lowa ma se putar fanu tanu pa chuan thil sual ti chu an nei ngei ni in kan hria a in puang mai tur in thattaka soipui ngei chu kan tumta ani